kan tlu dawn. Ruihhlo in a ti buai te pawh chu ti tho chu. Chakna Lalpa hi kan rinchhan lo hun hun hi kan tluk hun a ni mai. Lali chuan mi chak te chuan doctor an ngai lova, mi bawrhsawm te zawkin an ngai a ni a ti a. A ni chiah. Kan chak that lai, kan dam that lai tunge doctor maw maw? Kan dam lo a, kan cho avang zawk hian doctor kan mamawh a ni. Unaute u, keimahni mai hi chuan mi chak lo kan ni a, Lalpa tel lo chuan chak lo nena phuar vel kan ni a, chuvang chuan mamawh kan nei a, chu chu min ti chaktu Lalpa hi kan mamawh a ni. Gideon-a chanchinah khan kan hmu a, Israel fate chuan Lalpa duh loh zawng tiin thil an lo ti sual leh ta a. Lalpan kum sarih chhung Midian ho kuta awm tir a, Midian ho chu an lo chak ta hle mai a. Israel fate ho pawh kha an ti duh dah em em a ni. Chuvang chuan Israel fate chu pukah te, tlangah te, kulah te an biru thin a. An thlai chin a te chu Midian ho te chuan Amalek ho te chuan an han tihchhiat sak vek thin a, an rethei em em a ni Israel fate chu. An ramah chuan ei tur reng reng hi awm lo va, Biram te, Bawng te, Sabengtung zawng zawng te pawh an lak sak vek thin a. Chutiang khawp chuan Israel fate chuan Pathian thu an awi lohna vang chuan an tuar a ni. Tichuan Israel fate chu an lo reh thei ta hle mai a, Pathian an au ta a. Pathian an thinlung leh tih tak zel an auh chuan Lalpan an hnenah zawl nei a tir ta a. Roreltute bungruk chang riat atang khan kan hmuh chu Lalpan Israel-a thlahte hnenah chuan zawl nei rawn tir a, ani chuan an hnenah, Lalpa, Israel-te Pathian in heti hian a ti, Aigupta ram ata ka hruai chho cheu a, bawi ata ka hruai chhuak cheu a. Aigupta ho kut ata leh hnehchhiatu cheu zawng zawng kut ata ka chhan chhuak cheu a, in hma anmahni chu ka hnawt chhuak a. An ram chu ka pe cheu a tiin, Keiin kei Lalpa in Pathian ka nih hi, heng inawmna ram neitu Amor ho Pathian te i hlau hlek tur a ni lova ka ti a ni mahsela ka thusawi chu in pawm si lo a ti a ni. Pathian thu kan awi lo avang hian kan tuar thin. Tih hi pawm tur. Israel fate pawh hi Lalpan thil mak tam tak tin a hruai chhuak a, mahse Pathian thu ai an duh dan bawk a an lut a. Anmahni chak zawng, anmahni nuam ti zawng tiin an awm a, bawi an awm leh phah ta. Keini pawhin Pathianin min hmangaih em avangin a fapal mal neih chhawn min pe a. Sual bawi a kan tang, min la chhuak a, min chhan chhuak a. Mahse keini chuan a thu pawisa lovin kan duh zawng lamah kan tuar a, kan tlan phah, kan tuar phah thin a ni. Chutah tak chuan Pathianin in Pathian ka nih hi, hnam dang Pathian te i hlau reng reng suh a ti a, nimahsela anni chuan an awih tlat lo. Pawi hle a ni. Chu chuan an nun a ti an va an nun a tuar phah hle mai a. Harsatna tam tak kha an tawh phah ta bawk a ni. Chutih lai chuan Gideon-a hian grep sawna khurah Midian hote hmuh theih lohna turin buh a lo vuah a. Lalpa vantirhkoh chuan hnenah rawn inlar ta a, tin Lalpa vantirhkoh chu hnenah rawn inlar a, a hnenah, Nang mi chak huaisen, Lalpa chu i hnenah awm e, a ti a. A huai ber pawh i grep sawna khurah mi a lo hmuh hlau takin buh a lo vua a ni a, a nep an nep hmel hlawm khawp mai. Lalpan mi chak a rawn ti tlat a nih chu. Engvangin nge enge a chakna? Lalpa a hnenah a awm. Lalpa a hnena a awmna kha a chakna chu a ni. Gideon-a chuan, Aw ka pu, Lalpa kan hnena awm si chuan heng thil enga tinge kan chunga thlen si? Min thlahtute khan Aigupta ram ata Lalpa'n thil mak taka min hruai chhuah dan te kha an sawi thin an sawi thin si a. Khawiah nge an awm tak? Tunah chuan Lalpa, min min thlauh thla der tawh alawm, Midia lo kutah min pek tawh hi an ti a. Mahse Vantirhkoh chuan, He i chakna hian kal la. Israel ho Midian laka ta chhandam ang che, a ti. Kan inang viau hian ka hre thin a. Harsana kan an tawk a, Lalpa thil ti theihna an rawn sawi a, kan lo awi lo ang vel kha a ni. Israel fate hi Lalpan Aigupta bawi ta hruai chhuak a, an ti tel miah lovin, mahse anni chuan Lalpa lam hawi lovin Lalpa chuan hawi sen a. Midian ho kut an awm leh phah. Mahse Lalpa an han av a, Lalpan a lo chhang a nih chu. Gideon-a hi Lalpan ama chakna ring turin a ti miah lo va, Lalpa chakna ring tur zawk a koh kha a ni. Mahse la ni chuan, Aw Lalpa, engtin nge kei tehlul hian Israel fate hi Midian ho kut ata ka chhandam thei tehlul ang? Manasseh thla zingah hnam nuai hnam rethei ber kei lah hi ka pa chhungte zingah te ber ka ni si a han ti leh a. Ani tilo unau te u, he kan zin kawng kan chatuan nun kawng panna kawngah hian keimahni mai chuan kan tlin lo. Mahse Lalpan i tla, i tha, i tha tawk min ti ve bawk si. A inang deuh thin te pawn ka hre thin. Keimahni lam kan in en a, chak lohna hrang hrang nei kan ni a. Rawngbawl tur te pawn kan insit thin a ni tiro. Mahse Lalpan i hnenah kawm zel dawn alawm. Chuti chuan Midian ho chu pakhat ang maiin i hneh vek mai ang. Amah lama in en chuan tlinna reng reng a nei lo va, chakna pawh a nei lo. Mahse kha mi chak lo a khan Lalpa ring chunga a hmelma te bei tura ko a ni zawk. A nena awm Lalpa a chakna ringa kal tur a ni zawk a ni. Unau te u, nangmah mai ka chuan ni e, kan tha tawk lo, kan fel tawk lo. Mahsela kan nena awm Lalpa chakna hi vuan chunga kal tur kan lo ni a. Chung sual chu Lalpa hian a chakna hmanga hneh turin min ko a ni. I chak lo, i derdep zia kha a hria a. Chuvang chuan ama chakna ring turin a ko che a nih zawk. Tichuan Lalpa chakna hmanga hmelma te beidawn takah chuan Gideon-a chuan tih tur a nei ve tlat mai. A zanah chuan Lalpan, Baal a maicham hi ti chim la, a bula Eseri hi kit rawh, tichuan Lalpa i Pathian tan maicham siam rawh, a ti ta. Unaute u, Lalpa chakna hmang tur chuan Baal a maicham milem Pathian te kha paih vek a ngai. Keimahni hian Pathian tan maicham thar kan din a ngai a nih chu. Enge maicham chu? Inhlanna. Pathian tana insep hranna. Lalpa tana rim tui, Lalpa tana rim tui chu chu din a ngai a ni. Tichuan Midian ho bei tur chuan Gideon-a leh hote chu an inbuatsaih a. Unaute u, Lalpan a chakna ring turin a ko che. Mahse chu a chakna i rin dawn chuan nangmah lama milem Pathian awm, he khawvel tisa chakna awm zawng zawnga kha i paihthlak ve a ngai ve thung a nih chu. Engtinge Hebraiah khan kan hmuh kha? Chuni chuan chhumpui nasa tak ang thlirtu ten min hual vel avangin sual keimahni a bet tlat min tibuai thin a chu i dah ve ang u. Tichuan rinna siamtu leh tifamkimtu Isua lam chu enin kan hma intlan siangna awma inchhel takin i tlan ang u a rawn ti zawk a ni. Keimahni lama sual awm hi paihthlak ve a ngai, Lalpa chakna rin dawn chuan a chhan chu maw a hnawk tlat thin. Lalpa chakna rin tak tak i duh nih chuan nangmah awma kha lo paihthla ve rawh. Tichuan le, Gideon-a leh hote chu zing taka an tho va, Harod lui kiangah an inkulh a. Lalpan, I hnena awmte kha Midian hote kuta ka pek nan zawng an tam lutuk. Chutilo zawng Israel hoten keimahni kut ngei inchhandam kan ni alawm tiin min uan khum dah ang e, an ti a. Lalpan, Tu pawh hlau leh khur chu kir leh sela, Gilead tlang ata hi haw leh rawh se tiin a puang ta a. Mi 20 leh 20 an kir leh a, mi 10,000 an la awm a ni. Lalpan tam a la ti tlat, mite an la tam lutuk, luiah hruai thla la chutah chuan keiman ka thliar chak ang che an ti leh ta a. Ui anga tui leh a liak apiang te chu a hrangin dah zel angin. Chutiang bawkin kun a ṭhingṭhiat tui dawn apiang te pawh an ti a. An kut pha tui a lia liak te chu mi 300 an ni a, midang zawng zawng chu kun a ṭhingṭhiat tui dawn vek an ni a. Tichuan Lalpan kut a mi tui lia a lia liak mi 300 te hmang khan ka chhandam dawn che a ni. Midang zawng zawng kha chu haw vek rawh se an ti ta a. Lalpa chakna hman dawn i chuan maw? Rinna tak tak hi a ngai thin. Lei lama kan lo inphen ve thin a zawng zawng te hi min chhiah sak vek thin. Nimahsela chu min chhiah vek na chuan Lalpa'n a chak zia lo lan tir thin a, a ropui zia i lo hmu thin a nih chu. Tichuan Gideon-a leh Chiah Pura chu hmelma te kulah chuan an zuk chhuk a. Pakhat hian a mumang hi lo sawi a, hmelma te zinga mi pakhat chuan, Mumang ka nei a, barley chhang hlawm hi Midian ho kulah hian a lo lum lut a, a rawn chim a, a ti letling tawp mai a, puan in chu per ta thlawp mai a han ti a. Pakhat chuan, Chu chu Israel mi Joasa fapa Gideon-a ngun hnam a nih mai chu. Pathianin Midian ho leh sipai ho zawng zawng chu an kutah a pe nih chu, a ti a. Tichuan, chu chuan a hriat chuan Gideon-a chuan Lalpa a rawn a. Israel-te kul lamah chuan a kir leh a, Lalpan Midian-ho chu in kutah pe ta che u a ti a. Tichuan tawtawlaw leh bel ruak chhunga meichher dah sa a pe theuh a. Aw, tiraw khawvel ngaih chuan an hmanrua te i van nep em, an neh lovang tih rin sa. Mahse, Lalpa chakna hman dawn chuan a ni tlat thin. Lal Isua pawh khan tihdamna thawh khan thil ropui tak kha hmang lem lo. Kan hmanrua lam ai hian a thawktu hi a pawimawh. Unaute u, kan tunlai khawvelah pawh hian kan rawngbawlna system ah hian a hmanrua te chu a hmanrua tha te chu nuam alawm. Mahse a hmanrua lam ai chuan maw a thawktu a pawimawh zawk. Chakna min petu Pathian a pawimawh zawk tih hi hria ang u. Tichuan, tawtawrawt 300 chuan an ham a, an han au ta leh. Sipai ho chuan mahni leh mahni a inbeih tir ta vak mai a. Sipai ho te chuan tlan chhe ta vek mai a nih chu. An um a, an va hneh ta vek a. Lalpa chakna hman dawn chuan mahni lam hi a pawimawh lo va. A pawimawh zawk chu kan rin tur a chian kha ngai a ni. Gideon-a pawh khan chhuan lam anga mahse a chakna hmang tur a ni lo va, Lalpa chakna hmang tur a ni. Chuvangin Lalpan he i chakna hi, he i chakna hian kal la tiin a hrilh ta zawk a ni. Isaia chuan, Aw Zion, harh la harh la, i chakna in bel rawh. Aw Jerusalem khawpui thianghlim, i silfen mawi tak te chu in bel rawh. Jerusalem khawpui mawina leh hlutna ber chu Lalpa hi a ni a. An chakna pawh Lalpa a ni. Chuvang chuan Israel mite u, Jerusalem mite u, in chakna Lalpa kha inthuam rawh u. In chakna Lalpa kha inthuam nan, inbel nan hmang rawh u, a ti a ni. Nang pawh Lalpa ni hnena sawi chu harh rawh. I chakna inbel rawh. I chakna Krista inbel rawh. I mawina Krista inbel rawh tih hi a ni. Zona bung 15 khan kan chhiar chu a tawp nan kan sawi duh chu. Keimah awm reng rawh u. Kei pawh nangmah nia ka awm reng a. Peng chu grape hrui a awm reng lo chuan a main a rah thei lo. Nangni pawh keimain awm reng lo chuan in rah thei lo vang. Kei grape hrui chu ka ni, nangni a peng te chu in ni. Tu pawh keimah a awm reng a, kei pawh amah ka awm reng na chu tam takin a rah thin. Keimah lovin engmah in ti thei si lo. Rah tam te kan duh tiro. Rawngbawlna tein rah chhuah teuh kan duh. Mahsela maw rah chhuak tur chuan Krista ah kan awm a ngai a. Kan chakna ber Krista chu kan nei a ngai a, kan nun hruaitu a nih a ngai. Lal Isuan a sawi zel, Mi keimah awm reng lo chuan peng anga paih chhuain a awm a, a vuai thin. Tin an fawm a, mei an paih a, a kang thin. Nangni keimahin awm reng a, ka thu nangmahni a awm reng bawk chuan in duh apiang dil rawh u, in tan tin awm zel ang, tin Lal Isuan a lo sawi a ni. Kan nunah hian Pathian thil tih theihna te, Pathian chak zia te kan hmuh theih nan chuan Lal Isua kan awm a ngai. Isua awm lo te hi an chak thei lo. Lal Isua awmte hi an chak thin. Kan chakna ber kha Lal Isua nih tlat avangin Isua tel lovin engmah kan ti thei lo a ni. Chuvang chuan unaute u, Joela bung thum changkua ah chuan hei hi hnamte zingah puang ula, indo na buatsaih ula, mi chakte chawk tho ula, indo mi zawng zawng te lo hnai sela lo chho rawh se. In lei lehna hmawr zum te chu khandaiah te chher ula, in theikungah chhumna chemte te chu feiah te chher rawh u. Mi chak lo pawhin ka chak a ni ti rawh se. Engvangin maw? Krista kha chakna a nih tawh avang a ni. Vawinia pawh hian Paula kha a nunah khan han zir ta lawk ila, Paula nun pawh kha harsa ve khawp mai. Tlachham ten a awm fo va, tlai leh rilṭam ten a awm fo va, chang leh tlai puar a, chang leh harsana tam tak a tawk a. Chung zawng zawngah chuan Paula'n a sawi chu maw? Kei zawng eng dinhmunah pawh awm mah ila, lungawi zel ka ching tawh. Tlai leh puar rilṭam hausa tlachham a awm dan thawrawk chu ka hre tawh. Mi ti chaktu ah chuan engkim ka ti thei. Min ti chaktu ah chuan engkim ka ti thei. Isua Krista amah ti chaktu a nih avangin harsatna hnuaiah pawh din dan ka lo thiam a, chak lohna hnuaiah pawh chak dan ka lo thiam a, harsatna pawh paltlang dan ka lo thiam ta tiin Paula pawn a lo sawi thei a ni. Chuvang chuan unaute u, i chakna ber Lalpa a ni tih lo theihnghilh suh. Inchhungkua pawh khan harsatna intawk a ni mai thei. Ruithei thil avang ten in buai em? In fate in nu a, in fate zingah ruithei thil avanga buai ten awm em? I nu leh pa te ruithei thil avanga buai an awm em? I unaute sualin a hliam an awm em? Nangmah chakna chuan zo tawh mai thei, chak tawh lo pawh in ti mai thei. Mahse khatah tak khan nangmah chakna hmang suh, Lalpa chakna lo hmang la, Lalpa'n na pui ang che, i chakna ring lovin Lalpa chakna chu ring zel ang che, i chi the a tawv ang, Lalpa'n a pui ang che. Chuvang chuan unaute u, Lalpa chakna hmang turin, Lalpa chakna rinchhan turin i inbuatsaih ang u. Lalpana thu kan sawi te mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian nen ei tawngtai ang. Lalpa kan Pathian, keimahni mai chuan kan chak lo zia i hria. Lalpa kan Pathian, i chakna ringin kan lo kal e kan Pa, mal min sawmsak ang che. Mihring hian Lalpa mahni chakna te, mahni theihna te i hman lo awl khawp mai. Zerubabela nena i thu lo thleng pawh kha i chakna ni lovin, i thil tih theihna ni lovin, thlarau zawkin le tih kha a ni a. Lalpa kan Pathian, keimahni chakna leh keimahni thil tih theihna hmang lova, nangmah thlarau kan chakna zawk chu kan rinchhan theihna turin kan thusawite nangin mal min sawm sak ang che. Kim i ropuina tur ni se, Lal Isua Krista hming ni hnenah ka rawn inhlan e. Amen.